Hello, kan lo tam tlang em ai zo lam chu tlemin boruak a zia deuh hlek to a zo khwa lampang hi enge kan an ole eng po ni se thon thu ngai thleng tun tuma kan thon thu ngai thlak tur chu a thu pui mel tha ti ani top maya mel tha om ngoi khop mai a kho om dan chu a fawang rui to maya thala chuwan lai zo la eng no ruai mai len na vak tur om lo pok nen thiam pazar te sum hun azai phone ler chuan lunglai alwa ber ka thleng phei ve hlal a thian pamuana chuan bu zu hi alo thli ve mek bok min welcome thale zara chuan nang la han thlang la min ti chuan karuru a mel tha ti chia om Vanal sai la vasak nge kha ani a zara hi ke ain au pazok kala thlan chu sai la vate ho sak an sak nu saknal a har lu toka ti in ka kishiat ve chun di ki chu a meta asang ma ti in si ki a achuk thale a min thlan tir ani miao awang in sapelo ma se a per petal tur chu ani ma ten tin kim dona ka len lain hriat lo sak ming mel tha kalo tong chia kan satan ta mai la azonga ka thiam chian ve per ani athuna na te chuan sai lava chu ka inte khin ber ka mit te chu chingin ka kut te po ka vai chuak tan to chang ni na ka han la le chu ka la thlan ani awang in min du saka ka ngai mai keima chia chuan min han zai tira ka zai to azonga kala tui per ni in ka sia ipar mo ni hi ka tan hian lungai na le beidon na tila ya phei chuan ka tliak nop ani mai la mol vel azai ang te chuan ka in ngai bel vel avanuam reu tak em an bu zu la chu min in tir sek le ngal hemi zan hi kan meng rei ang reng ka ho chuan kanau te ho phei chu an lo mu hil tui hle ani naw mi pa pathum le mechia pakhat kaneya upa ber kani awang in school po kabang thuai millennium center kotakal sailo nitin ramlama kaliama kan mol in thil kan hrizau lo le thingkung lon tui hleu le sabaper vel pak thiam dang kanei lo kumsom ni pathum kani to kante ber mechia hi kumsom atling to baka mi pano pang har zet lek le rol pakhat kan nei ke hi ka fal deuh awang in kumsom pani sompali sompruk te anni kan changchiat wang lai kan pel to lo nei chu kan ezon na ber ani awang in ruwa asur po in mu ve mei man kan ni ngai lo zir top lai ani a atu ka chome ko na thut pui tur te chu la in kan hot lai ang rang hle kanu hi na tho vak ka phal lo a hri sel lo pok nen kan pa fa in kan kal mai thin ka chang chia hian a ma chuan min zui ve thin kan huan thlai thar kan tho ra nge kan han hral thin mai chu ru alo nuam ber mai ni sensa zum le siam kara kan tho ra nge ei ru na tel mi alo ani kan tlai choi lai chuan kan te ber pol ni zirlai te boi chuan miss fel deuh mai an nei thar thu te chu soin kalo hriat mia lo thil chu ka hrechen zom ta miss zuali an ti mai chu aizol atangin zirtir tu ni turin aron om ani nimin lok alo thleng ve chia alo ni chutiang mi khwal aizol mi te chu mu achak om ve khop mai inrinia chuan luilama kan u naw hian kan kal ber thina chak ai sanga le chengkol te chu kan man nual thin cholni chama tal hi chu ka inkhom ve sia bok hemini po hian anung ber dot tu ka sit ange ka thule awang to kan tlar athu pakhat alo kal lo awang in thlanglam nula thutna ami mikhwal nula mi swali an ti nge ni om tak chu aron thu ve khau ka mu theya a kon fi hle mei a om dan te chu mit khapna chang ka shedon lo aron hoi chole suk thin kalo en na sa hle a mel chu ka du tu sam le kalo suang to ang thin ngei kha ani in khom kan han banga
chibei tu an om nual thalak pui tu an om le zel pok nen va in rol ka tum boi lo ma se ho san ngal mai atan chuan ka ui apian asan dan le cher dan te chu amoi tok feka amit meng la chu fur kho thiang ang mai hian afia thiang kak mai le ngal azun sa ma chuan dar tu yangin kalong ral tan mai ni in kain sia an headmaster te ina kher in ngatlo se chuan han rim ve po ka du male cholnit lai chu are lo ber hun ani a kholaya leng kan tam thin hle hemit lai po hian ka thian te nen kan lenga kan headmaster fapa loma chuan mi swali chu khwa alo fan kol pui vel ani school tlanga te chuan an local ve karthar kan chuang kaya ramlama kan liam le tana zwali chu ka vei em reng mai apar mo na chu katan tra na mai ani don si tu khat kan choi ma in rama ka pai tur ku wa kaleya mi zwali thlena in ka ve en chuan an in hnuaya alo in thiar thlamek ani thiar pui tu an om lem lo awang in ka va pheya in hnuai chu ama alwa alo tum reng hi ani ke in da thlak pui ta loma ero alo la tholo midang ero khonge an kal ke in thiar thlak pui fek nuwa midang ho zingkar leng chu an lo ho ve poka ke in thiar pui vek awangin alom hle kalom lu tuk tu nge I hming ilo leng ve thin don nia minti wala kania ti chawin ka chang ve meya leng thin turin min du mo min be se emani ka ti dona ma se alom wanga tong kam tha mai ni in ka shabok si kan nau te boibula an mi zwali chu ka zot sia midang ho chuan ka starti an che thiamin ka ring ni aliam zana chuan zwali in lam chu ka pan tanula kalu vele ka soi tur te ka ngai tua lok diam achial tur center face nen thlengin ka in ring phei to ma se an in chu alo in kal chiang hle mai khonge akalang o in khom zan ani box silo in chunga aleng zok em ni le lalmingi dora tom khom ka thian te bula chuan an fiam thu te kanu pui ta vel mai ma se kan lo nui lai chuan zwali le lo ma chuan dora thil an ron leita khonge an kalta kang anin zui fo ta mai ni e ke ni ai hausa le in le lo nei tha zok lo ma chu athan om zo kang ka ho ve nga la kanau te ho chu an lo lameng kanau te chuan kan mi zwali alo lenga an lo ti zirlai no pangte an ina an lo tlo kwal hi ani renga ka zan mutna ate ka wangai tua na sa thin em mumanga te po voi ni ka muto atuk zan chuan leng turin ka kal le a ma se loma alo thuku mai zwali chuan thadeu hian min lo be thowa ka thu ve ta mi pakum dan te po chu athiam hle mai loma chu anin nei tu ni ma sela azam riau ani achan chu in buan in chaya min hne lo tu ani tlat hemi wang hian kalaka ain lapa ngam vak lo mi zwali te ina chuan kaleng ve ta fowa chome eng emote ka pe ve thin min lei sak atum sia ma se athlon fekin ka pethin sanga le chak ai adu em awang in kaman ho sak zia boka atam vak lo phei chuan ka ai hi ka va pe dei zel zirlai no pang ho chuan an du in an ngei na em hlom meya teachers day chuan te boin mi swali chu pangpar ape ve a tin zirlai no pang chuan pangpar an lo pe na se hle ani ai in chung ti moi tu atan a thale zirtop zan ani a kan thian tunin kan lenga loma ero arun lang lo kan ti tui khop mai ram vela ka kal chak to zwali chuan aron ti hlala ke chuan I chak chuan atu ka local vela ka lo ti ngal loma telova kal kalo tum to sia ati a poi ka ti in kan lova chuan lo fe zok se ka ti ani loma te lo a in kan lo chu ala hret zoka atu ka po chuan kan kal masa zok kan hnung lama chuan an ron kal ve ngal bok ti ka sia lo nga a an rola kal ve chu chak hle ma ila midang an tam ve si zana chuan kamu ma hle a ka phone chu ka khoi pa bok zwali message alo thleng tlat mai voin khan kan ma a khan ikal tero ni danga in lawa chuan ka local ve mayang ti min lo thona min biak vel dan po athiamin a in veng thale
Christmas anaya an khua aizol lama man chu atum dan alo ni heta man po achak tho ma se achung ten an thlel ve box si a ho chuan lunga leng kher meile ka ngai phong a in lua inkal bal mei te po chuan lung atileng hle kan khua chu a re duak hian ka sia sai lova sak mel tha ti chu ka ngai thlatluk thin katana an phua emo ti mei turani kumthara chuan zuali chu aron kal le a kan len chuan amas man dan vel te chu asoya nuam ati fak lo thu te po engine ni a chu aman awang in kan lova local ve turin ka som sia ma se in suk emo thildang ti tur anei zia awang in ka som ngai fak to lo kan wata ti tur dang te ti chovin thlam nuam tak te po kan sa a achangin sa kan chang sarep kan nga theile ro aron sura fur aron intana kan bu tu kara afangma mazil te po antel nol engine ni alo thleng don mi zwali chuan in fe donem ka local ve don mi niang aron ti a ka fa phur em miron soma kan in siam lai chuan te boinen chuan lo in komin kapa a local don lo awang in kanau chi anen kan ni ton ani kanau la chance min pe nge mani kan ma in mu phak om tok fel ka kalde isel zwali kama a ka kaltira kung zawla ya kan kalrual le thin khwa athatle awang in nuam don khop mai kan lo kan thleng kan thlam ko ta zam zo par te chu mu nuam ati in bu hring dup te chu moi ati hle ani kan bu kara te chuan kalin fangma te mazil te kan lofa a phone in thlate kan la duna katlik sak de urang mai kanau chuan mai an alo bei mek pasi alo ball box sanga rep alo chuma a then a road box chang el na nge ya eite chu nuam ati in alo chak thin em ani chola chu kan ei hnem hle kan ho tur thlai vel te chu la in kan wak vela nuam kan ti in hun hi akal chak hle ka du ti chu arokin a hreto ang ka om dan te chu ka soi vek seng lo ani ka lena piang in lo ma hi alo om sia maya arok chuan kalo thik ve em mai thin lo lama control hle a achangin karia chil mai zel chun lama lo thlo chuan kong akham du bok nen zan ani hi chuan kamungal mak zel zoli nen thakhat vel kanin mu to lo awang in valen katum chu kongka ain khar chip lo awang in chung chu ka fa mu thei lo male zwali chu lo thu dun in akut chu lo ma chuan avon saka achuk le zeu thin ka in hera ka ho ta sok ani kale ngai to lo mi soi ka sha dan a anin ngai zong reng hi alo ni a arukin na ka viti tak em chu mai anilo naw alo pai hial ani chu aizolama palai antir a allo remti ani ang aizolama in nei turin ankal ta dei a anu a ka sha zel dana aizolama an omri to nani lungleng in hun kalo mang ve thunga kan lova kan fe ni te kha katan chuan thengil chi anilo ho konga kan cholna a te chuan ka chola engkim mei chuan kalung min len to ani message ka dong tlat mei ka open vata swali alo ni wal ka ti pal o lim takin lo om sham ro chuan nupui thadeu lo na yang che he khovel pia lamrama chuan ita ngei kani to ang ti min lo thona o mel tha izun ngai reng ana thine lungleng in hun kamang liama tuma min hnem thiam lo lung ti len vak chu aso lo hle ti shama ila aleng tlata zwali chu kangai tak meu thin kumni aliama kai zol zin chuan min ti har zok zwali ai tha ka mu hnem lutuk mel thatam tak ka mu man ka ngai to ati hian zwali po kha alo vasi ni preu om atir kha chuan nula fel le in veng tak emo ka lo tia kariru natna te chu an bo pha avek mel tha ka ti zok tak chu zwali nilovin aizola ka mu zo zai te kha anni mel tha ka ti zok chu ti in ruata chak chuakin azia kani tople ta thun tu charte min lo ngai thlak sak thina wangin lom thu ka seya min lo ngai thlak sak zel turin ka som tak meu cho ani e chuan zan in ta dan chuan mang tha le phot mei ule